Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin hi June ni 30 kum 2025 India sorkar leh mnf tena remna an siamna ni champha thi sakawt an sign na ni remna ni a ni a, remna ni chibai kan channel ngaithlatu zawng zawng te kan buk cheu ni. Hetih lai hian vanduai thlak tak maiin tukin khan Darlawngah inthahna intihpalhna a thleng a, he mi chungchang hi min kan channel thahnem min ngaihpuitute atangin kan lo hria a, kan thu hriat a chiang lo khawp mai a, kan lo hriat danah chuan mi pakhatin zu nghei khatiang anga buai khan tum reng vang em em pawh ni lovin a zu nghei buai khan amah vengtu a pu a vawhlum niin kan lo hria a. Tichuan hemi chungchangah hian Pu Lalhmangaihzuala Darlawng Branch yma President thin, tuna vcp ni ta, kan han be pawp a, ani hnen atang hian report a sawi pawi lo chin te ngaihthlak kan beisei dawn a ni. Pu Zual chibai le. Aw chibai. He khaikha a hmasain vcp i nih lawmpuina duhsakna chibai kan han buk hmasa duh che a, kan lawmpui tak meuh meuh che a ni aw. Lawm e. Kha tukin lamah invengah vanduaina rapthlak tak mai tih loh theih loh a thleng tih kan lo hria a, khawngaihin report tlangpui te min pe thei em? Aw pe thei e. Nia umm ka hriat chin atangin ka sawi mai ang a. Umm nia tukin dar ruk rik hma deuh hret khan ka tho a. Ih kawt laiah hian ih Chhuanmawia a nia ti hlum tui Chhuanmawia na pu a chhu an ti mai a. Ih VC te khan awm em an tia min rawn ko a chuan A u te khan lo tlan thla tawh a pu te pawh hmanrua in a lo bei a, an rawn tlan let leh a, tiang chu ni a, ka han kal thla kha keini pawh kha hmanrua nen khan bei kha min lo tum a, mau te kha kan la a, a awm ang ang kha tiang chuan kan han inveng a, amah hi a lo buai nasa khawp mai a, a mit sen vek a, i harem kan han tia kan han Zawh lah khan ngati nge heti hian i tih te ka han ti a, hmanrua nen khan a vei vut vut mai si a, tia min rawn bei a tum lai khan mau te pawh chuan kan han hawl a, kan mau ken kha laia kawnga kan han chhar khan ni vang khan a keh darh nghal zel si a, hetiang chuan a tha dawn lo tia tih chi nge amah hi vuak thluk ve mai chi nge mawn le te tih ngaihtuahna te kha kan nei hman a, hmanrua ten avang khan mau lian tha deuh hlek te kha kan han sat a kawngkam ami kha. Tiang chuan kan han invenna tur kan tih khan ka han bia a, a hnu kha chuan a rawn harh ve deuh nge ih a rilru kha a rawn harh deuh niin kan hria a, hmanrua kha a dah a, i harem tia ka han pawh thla kha kan man bet a tikhan a hnung khirh te khan kan tawn a, a thenin umm lo han hruai chho ula a pu hi kan han buaipui ange kan ti a, a thenin kan buaipui a chuan VC member Thenkhat te kan phone a, e hei rawn hmanhmawh rawh u, ih amah a la biak tlak a, rang lama damdawiin kalpui a ngai, a zawnna tur te, yma hruaitu te lampang te kha rawn hrilh ula, rawn hmanhmawh rawh u kan ti a, chuan a rang thei ang berin rawn tal a, chuan helaia a awmna ih a nau pasal Thangtea te nen kan ni a, chumi a tipalhtu u te nen chuan ih tichuan ka han bawisawm a. Min lo la ban a, he ka tui hal min lo tung teh u a ti a, chuan tui te kan han barh a, ih a thi damna tur te kha kan han hlah la a, tichuan kan buaipui a, ih kan zawn chho a, an in hi ih khua pawn deuh hlek ti mai ila dai deuh hlek hi a ni a. Khawi lampang Aizawl lam nge Serchhip lam? Chhak lampang chhuah lampang hi a ni ta maw? Ih chu ih thawm hriat lutuk theih loh hi a ni a. Ih in a fal deuh hlek an mahni hi maw? Tiang vel chu thawm hi kan hre thei lo a chu a rawn tlan chhe chho ho min rawn hrilh chu a ni a. Tichuan min lo la ban thei a. Umm tute kan han tul a tikhan a lu te kan han dam a. A zawnna tur te an rawn lak thlen takah kha chuan kan inzawn chho a. Chuan pick up Lo awm remchang hmasa berah khan kan hlang a, chuan damdawi in kan pan pui a, kawlawng velah pawh nat thu kha a sawi lo a chhel khawp mai a. Damdawi in kan thlen hma hret hi chuan ban hi a rawn tal deuh a, E hei kan dawm che lawm, tal suh tal suh kan ti a, chuta chang chuan a thaw kha a rawn dik lo tan a. Chuan damdawi in ka han thleng kha chu ih a ka kha chih deuh tawh a, eng mahni khua kha a hre tawh lo va, damdawi in thlen hnu dar sarih bawr vel a niang. Tlai chuan doctor te khan rawn thleng a, umm e ka pu hi a awm tawh lo e a rawn ti a. Chu chu a ni deuh mai a, a hnu vel a pem vel a han ti fai a, hian hmun sawmli aw hmun sawmthum vel a nih chu ih hemi tuthlawh a chehna ang kha a lo awm a, umm a engmah hre lo khan tikhan a chek pawp pawp kha a ni deuh mai. Chu a nu te pawh chu a lo rek a lo theh thal a, tikhan a insaseng thei lo ber a, upa ber a kha umm tiang khan a khawih ta mai niin kan hria maw? Chutiang chu a ni deuh mai report theih tur chu amah hi aw. Khami a boral vanduaina Tawka boral bera kha tunge ni a, kum engzat bawr vel nge tunge hming? I a pu a hi a boral a hi Pu Lalzawmliana a ni a, kum sawmruk bawr vel a ni lo maw le aw ka tia, a tlin pawn a tlin tep ka ring a chutiang bawr vel chu a ni a. I amah hi chu hetia a buai loh hi chuan pa fel deuh mai, a rilru pawh dawi deuh mai palian hei a chak pian kan tih ang chi hi a ni a. Kum engzat vel nge a nih? Kum 28 bawr vel a nih ka ring a. I amah chu hei rilru dawi chi kan tih tianga buaina siam chi pawh hi a ni lo a. A pu pawh hi Tlungvel khua ni ta a pu te hi. Tihian a pu hi an eng lo deuh chuan an inah te hian nuam a ti a, an induhsak em avang hian a rawn chhuk thla ve leh thin a, chumi an awm ho lai a tiang a thleng ta hi a ni a, pawi kan ti khawp mai a, a zahthlak pawh kan ti a, tlang hruaitute pawh hetiang chhiatna lian tham thleng hi a chhung leh khat te leh tlungvel mipui te ah pawh hian Hei an mi hriat thiamna leh an mi ngaihdamna te pawh kan dil mawlh mawlh a, tiang chu a ni a. Umm tin ih hei ni a zu hmei buai a hi a zu in deuh hi chuan tiang hian a buai ziah a vawi thumna a ni tawh a. Umm a hma hi chuan mi khawih zawng hian a awm lo hlauh hi a nei thin a. Keimah te an dan dah hian ih Pathian thu ngaihthlak dawn pawh hian ih ngaithla thei loin tibuaitu hi a nei thin. Chutiang chi chu a ni a. Ih a tuna rawn eng lo leh pawh hian a taksa pawh a chhe viau lova zuan in deuh hian tiang hian a awm thin a. Chuni deuh mai han report theih chin tur chu a. A ni chu kha Pu Zual a fel fai khawp mai a mah kha ni e. Van duai tak tak maiin a tu nge hming kan tih kha a khawih tu kha. Lalchhuanmawia a nia maw? Umm. Tuna a khawih pu zawm a i unau nufa. Umm. Umm. An a van duai hle mai a, a khawngaihthlak chu amah kha ni e, i sawi ang deuh khan tibuaitu nei kha a ang tlat mai a, a khawsak dan kha tiraw. Amah chuan a hnuah a pu a khawih tih leh khatiang angin a che tih kha a hria em? Aaa amah hi police in an rawn lak dawn phei kha chuan a harh tawh lo hrim hrim a, hei muhil ang hian a awm a, ih ka tiang khan kaih thar a han tum pawh khan a harh lo a, a mu ngai lo a hei a buai hian maw zan hi chutiang tibuaitu a nei vang hian. Aaa chu zing karah pawh chuan a pa hnathawk a nu pasal a ni ta. Hnathawk chhuak tur pawh hi an buai deuh a nih ka ring a, ka lo tur pawh kha chem a sah hi min tum a, marawh chu chem kan lak sak a, a ti a. Tikhan mi kha chu hnathawk tur khan a rawn chhuak tawh a maw? Zing kal thin an nih an tik lai aiin hnathawk hemi an thing lah hi maw? Chung vel chu a rawn chhuahsan tawh a, an pa ber hi chuan chumi lai vela thil thleng chu a ni. Umm, tichuan police khan an rawn la nghal deuh mai tihna a ni ang a tiraw? Police hi kan thlen hnuah aw kan phone a hetlai kan phuar bet a, kan chhut tir a, amah hi a rawn tlan leh thut takin kan ti avang khan a kut te chu ka han phuar bet a, hmanrua chu leh te kha kan hlau a, tiang khan ni vang khan chuan a hnuah chuan Police kha kan phone thei ta a, chuan a rawn la a. Keini pawh damdawi inah te, thingsul damdawi inah Tian postmortem te tian tih fel hnuah khan kan thleng an thung velah an inah kan han dah chho a chuan ih report eng eng emaw te kan pek theih ang ang kan han pek zawh hnu khan hei kan thleng thla ka inbual fai a kan han zo fel ve deuh chiah a ni e. E, a ni tak chu in ha in in buai dawn hle mai a, khatia in va pan lai khawtlang hruaitu te an rawn pun cheu a, amah in va pan khan Chhuanmawia khan Eng nge, eng hmanrua nge a lo la ken? Tuthlawh chu mi? Tuthlawh, aw tuthlawh, ni berin ka hria a, then chuan hachhek a ni ang te kha chuan tia a, eng pawh ni se tuthlawh ang chi kha a ni ta, ih a neih an thler chawp ang chi kha maw? Chuan ih a la harh chiang lo tih kha a hriat reng a, mah pawh kha mitmeng velah khan a aa ruai mai a, sen rum bawk si a. Ih chutiang vel chu ni chu kan buai thui hrep hman a keimahni pawh kha engtia han tih chi nge mawn le aw kan tih lai khan a rawn harh deuh niin kan hria hmanrua kha dah ta mai a maw. E khatia a harh a ni khua hriat deuh kha chuan nangni pawh kha khawih cheu kha tum tawh chuang lo tihna a ni maw? Aw tum tawh chuang lo. A mak hle mai a, a tawng mawi lo ni lo sela ni e. A ramhuai te pawhin a khawih buai deuh ni te pawhin ngaih loh theih loh a nihna lai awmin ka hria maw? A chet dan a kha. In a ti buai ber a ni. A hmai hmai chho khan maw? An han zawh kha chuan an thimna chu a ni tawh a an tia maw? Thei che zu a nghei atanga a ni thumna maw? Aw, ni thumna chu an tia an han sawi dan chuan maw? Ni hnih zawk maw? Ni thum, ni thumna. Aw, a ni thumna ania ni e, khang lai vel kha buai hun lai tak ania zu vanga buai te hi chinchang ka lo hriat ve danah hi chuan chawlhkar khat te a rei a ni thin a ni maw? A buai chhung hi a rei ang reng khawp mai chhungten a ven reng ngai te pawh hi an nihna lai a awm a, a pawi tak meuh meuh a kha zu vanga khatiang ang harsatna kha tichuan amah chhuan mawia kha eng nge han sawi mawi lo te a ni em ka hre chiah lo tlangval nge pa tih kha han sawi a rem em? Tlangval a nupui pangngai tak hi chu la nei lo a maw? Tlangval tia la sawi tur chu ni. Kan kawl ve zet chu nei mah se la tianga nupui pangngai tak kha la nei hran lo e. E, a lainat awm hle mai he kan channel ngaithla tu te pawn ka rilru a lo lian em em mai chu chhuan mawi atan tih tak meuh a tawngtai pui a mamawh hle in ka hria a, chu chu ka rilru a lian khawp mai Pu Zual. Aw nia, tawngtai pui a ngai khawp mai a. Mahni ah tirna in deuh a buai nghal mai zel hi a nia maw? Umm. Tun hma lamin enge home lamah te emaw khatiang ang rilru lam harsatna nei deuh te pawh kha a ang a ni thei ange maw tih kha ka ngaihtuah khatiang anga enkawlna deuh te kha a lo an lo nei tawh thin em le? I vui khat kha tiang lampang kha a buai hmasak kha chuan camp kha a awm a tih khan an luh tir a maw? Tikhan a rawn tha chhuak mai a, i kan hriatpui em em lo kha chuan a vawi thumna chu tun hi chu an tia maw? Amah hi a chutiang a hei la tha lai chak vak deuh mai hi ni vang hian i taksa chhe deuh ang hi chuan a awm hran lo a maw? Chutiang vel chu nia a hnaih deuh hi chuan a tha ve leh mai zel chu a nih hmel. Umm. A lainatawm hle mai kha a duh reng leh a tum reng vang pawh ni lovin sual hnathawhina a bawi hneh avangin a pu an ti hlum a nia, thinlung takin a lainatawm tak meuh meuh tih kha rilruah a lian hle mai kha report fel fai tha tak maiin min pe a Pu Zual hetiang anga chanchin Thangva social media ah dik lo tak taka a thang palh te pawh hi awm thei a ni a, chutiang angah chuan khawtlang hruaitu tena thil thlen dan fel fai taka hemi tunlai khawvel chanchin thar inhriat pawh nana kan hman tangkai deuh ber tih ngam YouTube a thil thlen dan chinchang fel fai tha tak maia khawtlang hruaitu tena in han sawi mai hian mipui tan eng nge ni thudik kan lo hria a, a tangkaiin a tha em em a. Chulaiah chuan i chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, tikhan report min pekah khan sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi duh leh te i la nei em? Sawi hmaih em em awm hran tawh loin ka hria a. Umm a ni tak chu. Ni e kha report felfai tha tak min pe a, kan sawi nawn leng a Lalchhuan mawi a, amah a mimal tak pawh kan lainat kan khawngaih tak meuh meuh a, tawngtai pui a tul hle mai a tin a vanduaina tawk chhungkua he thihna ina a tihnat zawng zawng te pawh Pathianin a awmpui a, a thlamuan kan duh tak meuh meuh a ni. Report felfai tha tak maiin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw kei pawh ka lawm e. Kan sawi nawn leh duh a, vanduaina tawk chhungkua te thinlung takin kan lainat tak meuh meuh a. Vanduai thlak taka a pu vawhlumtu Lalchhuanmawia thinlung takin kan khawngaih kan lainat tak meuh meuh a. Ka he kan channel lo ngaithlatute zawng zawng pawhin Khawngaia lo tawngtai pui mawlh mawlh turin kan han inngen a ni. Vantawng Official Channel min ngaihhlut sak thintu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te thinlung takin lawmthu kan hrilh nawn leh chauh a, kan channel hi mipui tana bengvar thlak chanchin thar ngaihnawm tak tak te, thil thleng langsar mai bakah mi entawn tlak te, mi khawngaihthlak Khatiang anga chanchin ngaihnawm nei ang chi te tarlan tur inveng inkhuaah an awm a nih chuan khawngaih a min rawn hriat tir a, bengvar min rawn chhuah zel turin kan han sawm nawn leh cheu a ni. Kan channel min ngaihhlut sak thintu zawng zawng te lawmthu kan hrilh nawn mawlh mawlh cheu a, khawngaih a subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak zel turin kan ngen nawn leh cheu a ni e.